voina chuan guitar le son thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu sakan thumal pathum ti hla SAKA gitara Perhdan kan zir ho le don ni he hla hi ama sakna ki a chuan B na la a chuan atiama F sharp asanga i minor a hian G sharp minor chuan C sharp 7 hi mang boka aki me dan chu karon soi vek don lova chan chu bar chord me thiam kha chuan in thiam kal mai karinga chuan tu na ai olzokin bar chord vel me thiam lo tan khanin kepo hi 4th fret a kan vuanga chuan B ni C khan G in kan met thei ni chu hetai hi G bass line lo ni tonga atiama D minor a E minor chuan A7 kan mang tel bokango khang kewa kan mangango chuan strum dan hi te kan strum ang down up tikhan no down up down up tikhan kan strum ang chuan alhamiling karon play lenga adu chuan bar chord po khain mang theya adu chuan tuna karon soya ol samjok 4th fret ang hian kan play mai don ni strumming le khamia chord kaldang chin ang vek tia kan shadon nia chuan alhamiling karon play lenga uluk doni lo ngai thale cheu don nia